ka chanela ka lo lom le fek chewa tun chuma chuan alu paratha tuile ol sam taka kan dan kan en haule dona chuan alu paratha hi chihnia siam dan karon en tir dona tun chuma hianin ngundewin min lo en sakula in lo siam vele theu don nia alu hi pumthum karon mang dona chuan akor hi fai takin kan bel phodang akor kan vel zo nuwa hian kan chananga a chandan hi chu keima ni du dana ngang khana chan theya kan chan zo nuwa fai takin kan sil leang voi ni ka sila tian chuan tui a chim chin vel kan leyanga kan chhumna tur bela khan tiang kukara ka phit tir dona kukara phit hianin a min ma ka tia kukara kan phit lawa bela emo dekchia emo kan chhum ani chuanin minit som panga tanga minit som ni vel kan chhum donya ti hian a min nuwa hianin alu kha kan ro som vek theya chuan kan ro somanga kan ro som lo ni pon he ka ti ang po hian a ti theya hemi a ti som dan hi chu keima ni rem chana ngang khani sela ti hian a inza che in mun nia ka thena maida ka da ve ve a karon tel ve ve a chuan baking powder fian te chan ve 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 ka tel le boka glass bowl ka da hi ka met ma sa dona ti hianin tuya shan pa in ka lei to don lawa alu ka non sa to wangin chuan ti hianin paratha kan kan nang pa nga ya khatianga anuai thei hun thleng ani anem that ang thleng khan kan met dona khami anem lu tuk lawa khal to kom vel o kan shathiam vek ang chu khatianga ni thleng khan kan met dona chuan tian ala nem deuh chung kha chuanin maida kha kan tel zelanga kan met zel mai dona nia ke chuanin ta hianin hi tuna ka melai zo ka hi chuanin maida hi gram za somnga ka telania tuna chuan a nem dan pu alo tok deuh to tel fian te khat om vel kha ti hianin ka tela uluk deuhin kan me pol le ang kan met zauta hi chu kan da hrianga tian pakhat zawk kha kan met le ang chi tlema al tur to kom vel so khat om vel kha ka tela chuan purun var le purun sen le marcha le ba kor kha grinder a hian ka her som beka ti hian ka tela uluk deuhin ngun deuhin kan metang hei po hi na jina kan soyang bok khanin alu hi non to awang khanin a non sa awang khanin tui kan lei don lawa ti hian kan du ang to ka khal tha ni ma lo kha chuan maida hi kan tel zelanga ti hian kan met zel don ani heta hi chuanin maida hi gram za ni somli ka hmangani a chan chu maida ka man tam na zawk chan chu ka man tam zawk na chan chu i nge khatiang purun vel ke her som khan alo ti hnong zual le kha wang khan ka mang tam zawk ani hei po kha tel kha ti khan kan chu le boka fian te kha dom ve kha kan me pol le ti khan i kan da hrianga asira pakhat zawk hi kan du ang to ka lian turin ti hian kan hrual mu manga hei hi kan nuayanga kan kangma sa photang bol lo kan pol lo zawk kha ti hian kan nuai zwa hian maida khan kan zu ta langa chuan ti hian kan nuai phek to ang pan lu tuk lovin kan nuai anga hei hi nuai e har sa deuh kan ti chuan tian achunga khan maida kan phulanga ti khan nuai a ol do maida han phul khanin adang po ti hian kan nuai le zelang
kan noi zo huna thirbela tel kan chuang sa nga tel hi sa tak tur ania chuan ti hian kan paratha alu paratha tur kan noi sa kha kan zu thla ka nga hei a puar thadu pap pap khop mai a min rol vek thainan ti hian a sir a puar thata wangin a sir lai te po hi ti hian tela khan kan zu chia anga kan zu nim sham sham don na ti hian a dang po kan lo thlak zelang tiang hian alu paratha hi siam mol sam ka tia ke chuanin tuna ka kan dan zo kang hianin ka siam mai thina anip tha em thau boxia atui em hetia siam hi in la siam ngai lo ni chuan lo siam ve chin ro atuin ti ve ngotang hei ama po hi puar that thai em hi mo kan po hi a puar pop pop zela ti hianin a min tha em a ama hi atui top paratha pa ngai ai khan alu telawang hianin alo tui zwal boka ti hian kan lo kang zauta pakhat zo kha chu bol hlo kan pul zok kha kan kang ve leang kan noi phek photanga ti hianin nachina mi kan noi ang thau khanin meida khan kan zu ta langa ti hian kan noi ang hei po hi panlu tuk lawin kan noi anga ten kan noi phek thiam lawani pun kut po hian anor phek vek thaya kut anor phek po hi har salawani ti hian tel sa khan kan thlak ve lenga ari ma tui chem khop mai hei chu bol lo te kan pol boka ti hian hei po apua thadu khop mai hei chuanin gas hi sang bera ka da chara tel hi sat thata nga ya tel a sat that lo chuanin kan paratha kan hi apua thadu lawa chuwang chuan tel hi a sat that anga ya ni ti hian hei kan lo kang zauta hei hi bol hlo kan pul zok kha ni a chuan hei hi chu bol hlo engma kan pul lo zok kha ni alu paratha chu hei kan lo kang zauta a hei lampang hi marcha le purun par le purun sen ka her soma ka tel na lam zok kha ni a hei lam hi alu le maida ang chau kha ni ta chuanin na pahnih hianin heia azur tha em a azui tha em a atui em a min tha a lo siam ve ula tuin ti ve nge kha karing ani chuan ka video te min lo en saka ka channel min subscribe tu te som sok chunga ka lo me ma long thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pon ko ngai ka min lo subscribe ve turin kan so min kan ngen bok cheu ni chuanin nang mani awang deu le ba tu tin thấy cái gì thì cái sẽ cái lỗ mẹ mà gì thì kha mình lâu sẽ sạc món mà ula cái video ở đây chặt lâu nó lệ đủ khop lâu nó la yang chi thế in này ni cho anh cái trong cam ở đây po nghe cái soi địch lâu thế trong cam hành địch lâu mình giấu trong cam hành địch lâu ang chi thế kha ở bên ni cho anh của mình là mà kha ni in cha trong hậu là mình lâu sẽ dễ tuổi mình cần sống bốc siêu ni cái này chi này nhớ hay làm gì hei hi a thak lo zok kha ania pa ngai zok kha atui top a thak zok kha hei cái lệ chi nang thak zok ko hi rim te hi tui top hay chung
นี่นะปนิยานี่นะตัวดูเนี่ยเมมาอินเราเสียมเบชโดนเนี่ยอันยิบชาอามาฮิบเฟย์ละว่าอันนี้ละว่าตัวเมมานี่ดีค่ะกันสวยเนี่ยอันนี้ชัวชัวนี่ดูจุมาวิดีโอก็รันเสียมเพย์ชัวที่ส่งที่นี่เนี่ยพอเสร็จละวิดีโอเลยไปกับกันสบายตัวตักตักเนี่ยกันนี่มูเนี่ยชัวเดินเนี่ยจะมีมาส่งตัวอินสบายอินบายบายเจ้าเลย Thank you.